president ni thui hruai pakhat chuan newsa min kyang i chanchin chu alo chiar fu ve a noa pon min kyang i chu hruai ho to in coffee a siam saka noa chet vel dan chuan min kyang i ril ru a khoi hle a engtin nge ka omna khai sha theya ngoilok te nang hian min lo zui ru ni lo mo ati a noa chu lo nui hakin chu tiang deuh chu ani to tuna chuan ka thaw veng hwai mai ti na nui hak haka min kyang i chu alo tum deuh bara noa chuan ka tlan che to don lavitia in son chuak don talo ti na em ni ati a min kyang i chu lo bu ngat ngatin ama pon ka tlan chia a minron mu chuak le a tlan chia reng hian omzia nei to la anu in minron mu in withdraw turin minron ti a ati a amit tu atling hal piawa noa chuan ani chuan ni lo in mu puyam ni a tinge engma min shil lawa nga tinge nangma chawa iwa mu a lau po il hau lavem ni ti tan tanin enge asoi reng renga ita pha na hial eng thil nge asoya ti in athin rim hal hle a min kyang i chuan in sut shain ka boina anya ka chingfel theimayang engwangin nge ka hlawang anma ni sonia thil ti swal tu chu keima ni lavin ati a noa chuan adik itidik chia alo ti ve a min kyang i chuan a hamrik or kharon thorin heipo hi min pui turin ka neya ati a noa alo lai ringot chuta an ngoi ran nu chuan noa chuan khawang kha mi in son chwa le lawi tum thuta ti ina zota ani chuan in son chwa ka ngai to piang hian karil ru amin zan lawa ati a noa chu anui suka engwangin nge iril ru amin zan lawa ti azotin ama chu a in son chwa lau chan ni se a in ti hle a min kyang i chuan meiche pol hawin ni na min pek ve an tuma keimang hi an mamo ti an soya lo phat kha ka she dewa ati a noa chu tum deuh makin chu zong chu mo in son chwa she na chana ti a min kyang i chuan ngoi ringin a coffee chu adot khal khala mi soi she ve te noa chuan lo she thiamin na nui hak haka an bawrak chu azang khai ta viawa president ni thui hruai pakhat chuan thala kan en chuan min kyang i nitlatin a sha a an comment te chu chiar zelin sumadu wanga mi pa ngai zong anga an chhuata dera aming an tarlana en chuan min kyang i ming cha lo ni a kan apartment a cheng ve lom ti ina comment ve a atu ka chuan an veng velami te chuan chu lo hmu in an soi du hle a sumdu wangin mi pa angai zonga an chung ko ti chiata minu lo lana tum ti te chu an soi du dan ani atu ka president ni hawa an han soi hau chuan athalak te chu en chiangin min kyang i chi ani ti an she theita a an phoklom kher mai president ni chuan keman mai chana nge ka han zo tangi ati a thui hruai te po chuan an lo zui ve wat noa chuan ka waiter samwara lem kha en chiangin ka yanga ka hepa hi ani ti hi ka thi sen zung zam te hian an she theitla ta tinwa no a chuta dar zat anin darli alo reject to a manmo zetina insiam hala min kyang i po phur zetina uishwai chhuak tur chuan a insiama a sunglass dum ai chuan no a leisak a sendang kha awwa ta zoka chuti lai chuan doorbell alo ri a no ani to ringa phur zeta awa hon chuan a bia pahlui nu bok chu alo ni a mela in thlang hal veka ano a pona an pahni in an lo lang min kyang i chuan thil kan soi chiang to ani lom ni atiram maka chunu la chuan zam lo zet thian in biak remna kan nei ma chuan he thil hi atop lawang thila boy chuar zo i hlau lovem ni kasum pek tur che hi lala in hnuk dong mai ro khoimhuna po in son kwal mala karon zong huzial thawang che ati a min kyang i chuan tuna khan tlang takin min vau bet ti na emni ati a chunui hakin za che na hunani to law sum tam tham taki du awangin lulu lila chwa mai ti ro tlang takin min shil mai la engza chia ngei du a ati a ama bok chuan eng ang chia du hnem nge ini lo enang miang ati a min kyang i chu alo sajak mai thinrim to khian engza nge ka du mo chu tiang khopa in soi remi du te chuan engwangin nge ithil nei zong i ron ken mai lo ati tan ta na chuti lai chuan president ni te pathum po an lo thleng ve chia a an pani in belai chu an ron mu min kyang i chuan hetianga minor zel chuan
in rem siam na sumpo chu kala lawang ti tungia soi theya tivin tuara chunu chuan an pia anu pathum lo ding awa mu chuan lem changin ani chuan khangi thil ti zongzong kha sumwang chau mo ka fapa nu pui nei lai chu sumwangi ni thlem thlu a achung kwa le zial ti chia ti tuma ka fapa khongai thla khan achung te vian himin thei to pa chwa a chuti chung chuan nang chuan a che thei ber le a hming che thei beri ni pu a ani lom ni ka oi thei lo nangang nula nau pangin hetiang thil ten om takhi engtin ngei ti thei zoka ti ina tap dera alem chan chu chhun zom zelin mo min shilte nula ti in min kyangi kut chu fa fon atuma ani chuan lo tol hlat sanin a che dan te thu chu makati hle a chunu la chuan sumi du viawani pon khatiang khera cheta midang zar buaya ti nat kherangai lawasin nang angara thlakhian tuma an che du lawang nakina ila inchir don khom maya ti vela min kyangi chuan alem chan chu she thiam ve hek lawle mi tuitling pamin kala inchir don amo inchung ko ke chiat wang chuan ka boina tura om lave ka hmu theya tang hian kalbau ro tuna hian ati tuara nu hau pathum chu an lo phudeu zoka min kyangi kaltum in her chuan an lo ngai thareng ti awa hmu a shil hai kher mai mang angzeta in herin nakal daya chunu la chuan alem chan chhun zum zelin ril runa deu anga langin atlu der vela nu hau chuan non boy pui vatin kapi I chaim ti in anon kai thawa chutia anin boy pui vel lai chu min kyangi chuan tapar chung hian aron ena noa chuan min kyangi chu a in pona alo lang hak renga darli le mini chom paruka ni to a alo chua khara ti kher mai a in kongka awakik taringota ron chon tu anom lawa wangin a phone chu phar chhuakin uinei tu ti chu akola min kyangi chu nu pathum te chuan an din chil rana no aron kolpo chu apik lawa president ni chuan engtika nge in son chwa dona ti ina zota min kyangi chuan ka in son chhuak don lawa lo ti nu pakhat chuan in son chhuak don ti soisia ngatinge iril ru I thak le a alo ti a pakhat le chuan tuna chuan mi zongzong in ini na kan she to si a tlanchiat ngai talavini sha emni ti ina zota president ni chuan atoke ti a lo khapwatin arang the angberin in son chhuak ang che ati a min kyangi chuan engwangin mo alo ti ani chuan mechepol president kani na angin mi chung ko ti ke chetu chu apartment a hian ka chen tir theilo chuan midang hau po hian ka ngai dan ang che in an ngai ka ringa ti a abulami te panhi chuan ka ngai dan che an lo ti a min kyangi chuan ke hi chung ko ti ke chetu mo ti ina zota president ni chuan oni e enge diklau oma isoi lai kha kan ron sheve kalon phat mar tum bai du su me chen na satak pakha chu ni ve ani hi I chanchen hi mothers online na adar chakin mi zongzong in an shevek to thamang takin helai vela hian I chen thei ka ring to lo nakina mi ten an lo she chwa kanga kan apartment hi mi chung ko tike chetu chen na apartment tia an soi ka du lo chuan kan apartment ming po a che zau ve kanga chumi huna chuan engthil nge ti chuan nang ti in itan le helaya cheng te tan hian na boi thlang ma hian man mo in son chwa kang che isha thia me ma ti tan ta na min kyangi chu amit tu ya thling pama ngoi rengin akal dai akal hnu chuan an han ria zui le phota noa chuan min kyangi aron zong ve meka president ni te pathuma wa hmu chuan wa pan na in englo unit 506 ami chungchang ati lai chuan anni hau chuan phurze thian adik chia unit 506 ami kha achan chini lo she ve to mo eng ang mei chiangi ani kan lo ring chin ngai lawa tun loka thil thleng wang khan tuna po hian ka thina la phudut dut theyan ti a noa chuan shil hai zet thian enge unit 506 chu enge thlenga engin soi omzia ti ba nwaya anni hau chu shil hai let lingin anin en he ho a ala she lo ni hi anti he ho a president ni chuan ishelawa mo ti ina zota min kyangi chu tholop lop in a lo lang news a chuan a chan chin chu awa en ve a khanu rap thlaki ti ve kha ani aring hala nu pathum te pon no a chu news chu an chhar tir ve meka anni chuan do theina tla chham zet in an lo nu hau chuan a thil chhar lai chu ngak lel takin an lo thlira president ni chu in sum zau to lovin kha thil wang khan kan veng pum hian ati lai chuan no a chuan lokin lo ngak lok ro ati a an ngoi le deuh hnuah president ni bok chu in sum zau le to lovin
Unit 506 khan kan veng pum hian min thong tak zet I lo she to mokatia ati a Noah chuan he thil hi ka oi thei lo ve a Miss Kim he thil hi thu dik ani lo nia ati a ani chuan mo alo ti Noah chuan ka soinon kheri du mi a he thil hi thu dik ani lo adik reng lo ati tuara anni pathum chu lo phu zokin olal ti tuarin an kim ki choya an pi ber chuan nang hi ngatinge khate awaka ati a Noah la chuan thil she chiang ma salovin ngatinge heng thil te hi in oi ring ngota alo ti le tuara pi ber chuan ente kan hmu lom kan min nge in kan hmu ama po kan zot boka ranglu tuka in son chuang hal turin ka ti a ama po ngoi rengin akal kyanga ama po na pom hmia ti na nia ati a Noah chuan lokin Unit 5062 in son chuak turin ti amo ati a ani chuan alo ti Noah chu tho hakin heta hian thamawng takin a om ve tan che a me chepol po zom tumin a phur ve em a engtin nge tiang hian in ti ring ngot theya heng thil wanga Unit 506 a in son chwa tak chuan nangman mo phurna ila ang isha emmati a anni la chuan an lo she thiam lo na sa pi ber chuan mo alo ti Noah chuan takzet cheu hian tinwa no in nakal daya anni pathum chu shil hai zet in anin en sheka an pi ber chuan engwangin nge mo phurna kalak ri ngotanga atinwa no a Noah chuan min kyang I chu azong kwala restaurant a achulai chu awa hmu a valut ve in abula chuan awa thu a min kyang I thil ang chu a order ve hal zata ani chu ngoi rengin alo thu a Noah chuan en wangin tinge ka kolipik du mia lawa ka zong kwal char chelom itesia hui har kher mai ati a min kyang I chuan min zong turin ka ti hleiniam che alo ti Noah chuan engkim kalau she veka I chak tok lau chunga tinge ti hiani om katlan che to don laviti a ma senga tinge tlan chat le si a ati a ani chuan katlan che lawe a alo ti Noah chuan ani chuan hei enge thu dikani lauti ishil thei mai lavem ni nga tinge pe hel tlata ati a ani chuan achan chu engpo soila omzia omdon lauti ka shat wangani amma pon kan office a laukalin thu dik lawa the dara social media shanga ti apot skwala thu dikani lau thu ka lau soi to china thu dik soi ka tum lawa mo iti mi a eng angpon tum maila engma athak danglam chuang lau eng angpon in soi fia tumila mi zong in thu dikani an ring veka tuma min ring lawati a atira tang reng khan tuma kalama an chang lawati a chaklau tu renga game khel ang mai kani ati a Noah chuan tuma kalama an chang lawiti chu enge omzia ke hi enge kani ve mishing kani lawem ni ati a min kyang I chuan hnukul chau hian alo thira Noah chuan ke hi min nei ti sheta che ati a min kyang I chuan kalama tani du mo tinge a ati a Noah chuan nya nangma hi mialma nei che ka hlawalom ilama ka tan chuan ka omanuam zo ka ti a min kyang I chuan kalamai tan chuan engpo ti ila min she thia min jing tlat la katani ding reng theyang ti min tiam theyang emati a Noah chuan thil harsa ni don lau chu ole ka ti thei emang ilama ka tang tla tang ati a khale tuna chuan changdun kan ni to ti in akuta vado a min kyang I chuan tra chhuak zet thian alo en renga Noah chuan vatin miron wan da che ati a min kyang I chuan muang chang in akutaron phar chhuaka Noah chuan nget zeta lo wanin apot deuh soka anhan in chi bai le lopa chutia anin von lai chuan Noah chuan in chi bai mai hi atok lo evidence ngai poimo boka I phone in thla ron la ro le ati a min kyang I chuan thoi taka a phone ron la chuakin anin chi bai lai thla te chu an han la le lopa Noah chuan kan mel langin la tel ro ati a anin selfie lai chuan Noah chu alo nui de varvara thla an lak zo nu po chuan an kut chu lak chun zai reng an rial lava an puma pheng phel he pathlok sepa Noah ei turan ron da ta ka wang chuan lo thei lovin anin thla a
lai zeta an han thun ngoi le wang hu chuan no a chuan an tam hne wang chi khan izam mai tur ani lo khang nu hau kha keima mai pun ka hne vek theyanga ti a min kyang I chu aril ru azang khai ta deuh ti sha takin engma ti thei nei bik chuang lawanga lo ti a no a chuan milam hu wat tur chi anya ei toro le ati a ani po chuan a thu a lo oi ve mai boka supermarket a chuan in ngai zong pani hian thilan lo le ya du tok le photila kan channel te min lo ngai hlut saka mila subscribe tu zong zong chunga khan lom thu kan soye chuan ala subscribe lau khan milo subscribe sak le ula movie hmunom tak tak te ron le linzia kan tum don ya